pasal thahuai sen shrat liana then khatna ziak tu zowa namte lalpa nei chuna chu achua dunga chuan veiton sekin pasal thapo ni se kadai ngul po ni se nam chom mani a engtia ka fanute hantlan puingam tamai nge mo ani le ka zuam taviau nge ni anga ka fanu hi alo hur her shim shim ni thinrim mengpol tup chungchuan alati ta deu dewa a upa tela tong chuangam omsu an kut chilo hoivel mai ani ber lalpa bok chuan kan lo in vo sual hle mai thai fa nam chom le ngalin ka fanu atlan pui a han tile ngot thin anu le afarnu chu an omlo tel tak takamo engti nge an chua arukin an lo la pem zui amo ka pasal tha zawunga teram chuak lo horo se an poi khoi len zia an chung hian kala hriat tirange a han ti chum le muka lalnu chuan laya pa du tok ri te ril ru ipik azual e mai yang dum renga alo ti chuan ang zual soro ti ang chawani mi paro relna mi pa thinrim na ania mei che tong ve chen hun po vani su ati zom muara an vai ngoile ta thup mai chuti lai tak chuan kot chua chuan sajuk lado an ron cham kal raya shrat liana chuan par singi chu en wangin lalfanu chau viau ma la kan kalui anga ye ati rual chuan a om chu ringal thlorin par singi chuan tunge mani nu puite lalfanu tingai ni o alo ti baklara shrat liana chuan kati palani e nui kan kal sham manga ye kan ma fing thum vela son puk thatak le tui omna a oma ta chuan zanpo kan riak mai donia kanu te kha chuan bel phor khuwa chu an lut to nge yang an ma ni ron shwai tu kha an pasal tha ai thua ma ania chak poi ho kan nor ho atang khan kanin sia a kanin ko ngai le a kanin kar po hi shilfai vekta kha kania ipa min endan ashiat khan athin asove zaka o khai kan khua a in lo pe mai tur la ni keini kan lal chuan kan ko miau sa ni lem lo chung ko tluang le fel om te ve pa ngai tak ni thosi asin anei tir inu le ifarnu chu ni thum vela ma in kan lo han shroyang tlangwal panga bungru phur tur karon shroyanga kan liama tanga zanthum na a in lo chuak ve don nia minti awanga nia zan masa khan tlan mai karot tak ni inu le pa kan min don hau si lowa kongdang ka hreto lo ani hei bak chu a han ti ba ve naka misrang sarang ma a zam ngai lo po no taka meltu ma chuan a cheboi lo chau thin chu ani pari chuan lo mel na pa chuan engki ma hian I tha ani nang hi chu mangai lo chepo tum ni la mangai lo thei lo po ini thin lo nui sen pa chuan a han tia shrat lian ala in apuan mur po ala dek si lo ala za em mai boxi anula anina ala om chiang chia boxi lo a sei tur shelo zo ka chuan atang reng mai ni ani parila pasal bula omin aom mia mai si an kalve beka shrat liana puk sai chu athlang kor kama tang chuan an en chau wanga abiru le mai pari chuan a han ti sapa amun chu alo nuk deu awang chuan shrat liana chuan a han phiat fai zunga parin lopui atum chuan mi chia rama an chengai love mi ten min lo mureu aza thlak don e mai ni kar pa chuan a han tia pari chu alo thuve mai boka puk sira chuan tui thiang zet mai hi aluang ri ker boka shrat liana chuan thingte afoma tui a choinga nu chuan mei chu a han nun zunga zak deuh tak chung hian pari cho chum hi lo villa
terlo engilo fashion ka han zonga nge a han ti chu ama zok chu azak emo ti turani kalokal ve don rang zet hian pari chuan a han tia shat lian chuan choher tur an om lo chuan a ur vek anga engtin nge niang kan fai sala zantam riak ani silo asam a han chul pa chuan a han ti ve sap sapa pari chuan ani le lo ho har lo la o kalung aleng man lutuk palange alo ti sai saya ole ti pa chuan shat lian chuan an chak dewa rinhim min chu sawa in antlan arina wang chuan apan chawa luite kam zo chho ani boka kalpa chuan luikor kam sir vel chu uluk zetin amel pa reng boka koi achuang chuak don chia tia chuan washit nupa in bual hi luikor kam le lama chuan a hmuwa a thalngul chu a han koi kul papa hir adu si phir mai tur chuan an omrem hlei thei tlat lo tin wang wang chung chuan a ngak ran mai maut lu khat vel chau ani bok nen a ngak ran maya muam da om vel a nga nu chuan an dinga an in lem ve ni ngei turani an in chhai vir kwal vel chu tin wang wangin a thal chu a thla dong ngal jok mai washit nu pa chu in til kop chai chung hian an tal khur ngat ngat mai azuang phei ngal zoka a khong lum ngal vata puk lam pan chuan a chuk le ngal nak naka an puk a thlen don chuan a o an tian khar khara pari chu lo hoi vatin a mangain washit nupa aron khai chu lom takhian alo ban ngal thuaya pani leke tilo chuan an lim richel chula anu jok chu siam ngalin apa chu an rep thunga in ko arial chung chuan an sachum chu an vila soithiam si lo hian an valim te lul em pari chu shat liana oma chuan lung oi zet hian abei le a alo ko tu lain lim takin lo ko abok amangai berbula adu ang to ka hun amang tuka nuam ti chu ala nei lo hialang chu zan chu an tan chuan engkim athara engkim chu dai ngai lo ram an dai lut ani vel vek mai pari jing tho chu a hoi kwal ruaya shat liana chuan kati har che elo thom kadim viau emo katia eirel ka pe fel to e mong marin kan eyanga kanin chir chuak le don nia alo ti zung zunga pari chuan min kai tho mai tur che ania ti pa din mai atum chu apai deuh khat khata chuta shat liana lam lo isul nu wang vek hanti baklar pa chuan anui se ya lalpa chuan chule kapasal thate an ron thlenge kolkil thleng thakin han te se alola ti ku ka tlang au hne na chuan khonge kapasal tha chuan apurte han thlen se hazu zuk turin karun ron kai nga te se han shil rukhai a han ti ngal vara tlang au po chu naupang salu zon tur ang shrim chuan an zinga chuan aliam ve ta chuanga bel phuar lal ina chuan lalpa chuan kapasal tha thu laka swal ka hrengai love ti pa chuan shat lian nu chu mel run hian a handing hluaya ifapa ral rel thiam wanga chak poila kan nortlom ani khamo aral be thiam ziala pasal tha ho ril fa kania enga inlal chuan a fanu chu chutiang ema a mishing ve bok ni si awangai ro pui om ve sailo ngur pui kan ninga ye lal theri yanga fa te da tur ani ngai nemo iming an soin mei thai an tingai lawang pasal tha shat lian anu an ti ang in chu ama pasal tha lo thlena pu ani sela adu na lai thlang ro se an lo thlen ma chu ka ina in lo cheng ve nok anga kan fanu pon lai zon aun ema anei don junia ati chuan lal fanu chu alo nui sena
a hmela chuan alom ani ti alang reng mai lalpa chuan pasal tha ai thuama chu melrun chung hian naktuk thim trin ruala i thian pa te nu pa muak tur chuan tlangwal somnen liam zui ula awa thave o an nu an ron bi ngei do pakhat ngotin mei cheweng pa chuan a boi thak takin a han tile zet zong shat lian anu le farnu chu in kwa chotin loma wang chuan an mit tui chu alo sur zung zunga lalfanu chu an bula chuan tlan phei vatin alo van nem ve mol mola pizoni shat lian anu chuan kan lom zia hi kan soi thiam lo ani e hetiang ang renga tu sakna hi kan nu faza hian kan ladong ngai lova omdan kan thiam lo ani bere alo tiba nia ya lal in an kai lim khan pasal tha ai thua ma khan an mingte alo hril vek to hloma lalvanu chuan ukum thang local dairo khalai chu anin omang manliani kania alo ti ve sok sok boka ai thua male tlangwal som chuang zet chu pasal tha hrat lianate kai zaweng tur chuan kot chua chuan an ding ther fara pasal tha ai thua ma chuan kan u nau pa hi an ron nge nge dona ani la me cheweng chunga tran lo kho tur ania chu wang chuan a chak thei ang bera kan liam anga ye khan nai ron zo turin ka hril lok sa a an ron zo ang ma se an khan ron zo tur a chuk chho deuh dona kan man mo anga yang an tlan chia a anin ani vai chuan mei chetan chet a har don lutuk lalfanu ramkal ngai lo le ngal si pui ruam an ron zo chho dona chulam pan chuan kan thei anga chakin liam zom ngalang o a han ti chang khal mai zong langwal ho tha chu a tang treu mai ma a hruai zoma anin chir liam zung zung mai thak ho zual thlan chua an ni boka an man mo nen tlan ti ti in an kal hi ani deuh ber mai hrat lian chu lo nui sakin loi that tu ka chuan an khati choke atia lom ve mong pathloi khan nui var chung hian alo tia pari lampan chuan a phei ngal thuaya vadom atum chu pari chuan a re to e maite ka han phi fayanga zoi muangin kalang minron ngei don ti alang sa reng mai boxi alo ti ve nia chote anei kham chuan hrat lian chuan an vashit rep chu aip te puya chuan a aka thalmul nen silai nen a bor ve hle mai paripo a in thlang na tur le a thi te chu puana bokin a inak por ve la mai boka muang chang chuan anin chhom le tanak naka pasal tha zawunga chuan an ral hlatak chim chak lam dewa mei khu chu a mu chuan a en wanga an khan zo lai nen a in zon che in a hresi lo ma se belpuar kholam a kok boxi a ru chuan engemaw angai tu vung pa chuan a ding vunga a pasal tha erber hrat lian chunga a du to ka che thei tura thu a mu wang chuan a ru ero alom ngei mai a ming lan ve na turte engkim maya lia zo vek tu ania angai le meitai fa si ani upafa aya miten an ngai na le an bor jok chuan amit atimim thin reng ani a hriat tok lek chuan hrat lian kalo thleng trepe kalo man tu ikol kha karon lam done a han ti sapa ani la taka lalpa chuan a fanu chu a hruai le thei a piangin nupuya an neyang ati miau si ani chutia ai ngei tu avung lai chuan anau te chuan eirel an pei to thu an ron soya chobar tur chuan an buk tua lam chu apan ve ta a nilenga kan kal chuan kolani aliam ma in kan po man mai omasin mo ngadol luya tuk chuan barila kan liam le ngal mayang chu
Vaibel han pak chung chu kan cholanga abak chu cholovin kan kal sham don nia kan thian pa hi ama chuan abuai don lutuk ti ka hresa a chu wangani ka man mo em ni ka chana ka hanin da chin hian aril ru tur om chu ka ruai in ka sia kalpa chuan a han ti chara tlangwal ho po chuan an pasal tharil ru hretak chuan hale engma soilo chuan an kalve sau boka pari chuan kanu thian te ho ti in loi that tu ka na tho a hre om zia an soi kha kaman thiam chia ti pa chuan hrat lian chu ngai la tok leka melpa hian a han nui se ya hrat lian chuan an ram valpon lamma ma to mi khuzam ngai chu a mu mai hau lo mai a mangai chu han nui sak pa hian kanupui kata liao ini ti hrian na ani kha ti pa chuan han pan nai zau pa chuan a han kwa ngal vonga a om lai hlap le tut a la chuan pari chu alo be ngal na pa hrat lian chuan pari ka mangai chia eng ma in min po then to hau lawang ti sap pa chuan nget deuh chuan a han kwa vonga hrat lian chuan hadam te in kan kal bek lo chuan tu kan nei mel sia kan him theina ber chu lati khuwa kan thlen manani ti chuan kal ro le ti pa chuan nudol tur chuan a in siam rem ngala pari po chuan ti bar chung chuan lim zethian malam pan chuan a kal vele ta naka nim cha zual na la ya chuan hrat lian chuan ma chu sa kuak pa in a han masale lob boka pari chu mei chelung mol ti taka a mangai berbula a om chu a lim em ringothi ani mai a ti mel renga a chang le an thian tenen thing an phur ho tuma an lim thin zia te chu aron soi ve loi boka hrat lian ril ru ero nunglama a om tlat to tu an nei ti a hrengreng to mai si ama em tu ron zui chak zek tu anei don ti la a hre chiang sa a ma se a mangai ril ru thlamuang taka ati bor le lim em mai mu nuam le en nin har tak chu ti chi ai adu lawani a thin lunga nunglam ngai tu ran chung chuan a han nui pui ve le ang lopa thin lungero ral pui phiarin a in sangmar treu mai si tlaila ma chuan chak taka an ron uma an nu an bi fulo ani chuan an ron nan man aring tlatani an khan zola a chuk chau tur thu a hriat lok chu adik ani ti a chiang na samai si kalpa chuan ram thei amu min thadeu te chu a han malpa lob boka chhun cho an fak na huna an zan ria tur bol chu fin thlak don hle in a hria a chu mual an pel le chuan luite an po dona ta chuan pasal tha ai thua ma hril angin meinun ma se nunglama tanga tu te tan anin nei chil fe ani lo chuan an mudon lo ti kha a hresa a malama tang eroin anin mu thei don thungani chulai thlen va chu hle in a hria a ma se engma a soi chuak lem lo muang chang chuan anin chom naka pasal tha zawunga chuan kan nulak chu a fu karinga hei adik nge hi mo mi pani niak a in zui zel takhi ma se bel phur pan sin an khan zo ero awa maksi ve mo a han ti chara eng po ni se bi zui zel photang an niakhi a peng thut thei tlat ani ve tho chu wangin kan mit khan man nu bi kha thel hau su se tinua pa chuan malam pan chuan a kalbule ta luk mai tlangwal ho po chuan dik ti taka lu lo bukhum zau pa chuan an zui vele ta dua pasal tha ai thua ma chuan an malam chu a thira a phuzok mai chhon chu fak na tura an ti lama me khu chuak chu a mutlat ani
shat lian ate an lo thlen man ala ring chia si lo an ni lo midang tunge ni ang hanrin mai dan tur athiam lo hle mai bangbo ang reng tak chuan an kal zela mi khulo chu an lai an thlen don chuan thom an di min an ve thlar hiau hriawa chuta an thil mu chuan ati phuna sakher mai pasal tha ai thua ma chuan a o han thian kharin thian pa ka be sei ain in vakal chak ve o aron ti chuan shat lian a chu a tho huaya o ho nang ni jok alom ma le khua in thleng chawang kalotia a eng tia heta lo le man chenimo alo ti nui suka ai thua ma chuan pari i ming hi chu kan thin lunga hian ami khwa lo ania ai thua ma kania in pa ai na pha pui tur nui hak hak chung chuan a han tingal zata a kut chu alek chuak ngala kut thing meu chuan pari chuan alo chibaya keipo i ming te hi chu ka shelu tu kalom alo tilet ba naka chuta shat lian alam chu enin lalfanu hetiang kopa mel tha hian engtin nge adu thei jok che o in narin thei zia a hrelo chu ani chek anga a han tile zet zong an vai mai chuan an nuita haka a chan po an poi ral nor laya a narin zia kha an reve miau hlom matin ni shat lian a chuan tukin kan mei kho ka mu dana tang kha chuan tlai lama hian min ron po man karinga katana tran lak rem deu na mun kalo melve renga awang phian mai heng lai mun ka bel lo na sabok sinen kalo boi ve viau asin kanute an thaim a han tia ai thua ma chuan o an tha e an ngai tu om lowang alo ti ngal vata shat lian a chuan hei chhun chu fak nan man kan lo tuma nizan lama ka vashit ka kan urve thua ka chu kan lo chuma ta hian kan bar tlang anga kan in chhe chuak mai donia a han ti zunga ai thua ma chuan ole ke ni pon kan ron tin zon ania khonge sajuk le sangal sarep kan fun lu a han thuk phum lumila azia dewang sangal kha maubura han herve lekila amin ani ngal tho dona muang lutuk chi ero kan ni hau lawania ati chara an chobar zo vaibelte an han pak kham deuh nu chuan ai thua ma chuan thian pa lo han tlang tawang wang ula kan nu kan lo thup lowa nuam sa in zo theyang nu kan ron da lange ati chuan shat lian a chuan e khai o keima ni wanga helai ron thleng le kan kar engkim shevek si lalpa therlo it wanga min ron ve ngar te chu aman kan lo pek angai ve ang chu pari hi tlangwal panin muang marin lohan kalpui ta jok se kamilulak chem hian ama machon dua ron pan tu te chu lo muak te se ati chang ve ra ta pari chuan mitui ting piau chung hian ushat lian kan kal san thei mai lowem ni kain nga na om chun iniasin tra o lek chuan alo tia then khatna atop ta